Thihna hi kana vaya mabak vekani a du lo viang ma ila kan thi ve don tho tho tuna kan soi turte erawh hi chu an va nei khop mai khovelin an thi to emaw ati hnuah an mahni vuina hun an man lain anon tholeh hlol mai ani chanchin lom om tak nimahsela a vuina a kalte tan chuan arap omna chen po a om mai the ani mi then khatla in tu te nge an mahni vuina a local tu in nge sun ti sha tumen an lo thi der thul kan man tlang ti em ana thi emaw an ti hnu an mahni vuina a lo tholeh ti chanchin kan soi ma in zo pro channel la subscribe lo te khan khonga yen mi lo subscribe be ula notification bell ka metin ola ida donia Walter Williams karni chung adam line hi po se ni Walter Williams hi kumsum sari pariat mi Mississippi lam chwa kani a ha adam tak boralian hele khovel chwa san to anga ngayani athing ngayani ti fianan medical examiner po in death certificate a aminga sign thap to a body beka da ni in avuina hun turatan buat sai lok turin da ani phei chu ama an vuina hun tur anang man lo arwang chu bual fayen amel mai cheimoi turani a ma sia arwang chi tura pindana anlak lu chuan chulai mi pakhat chuan ake chu achi ani ti alo mu fo a makati hle maya ruang chu a han bel chianga engtin tinemo Walter chu aron thovele tamaya alo la nung reng mai alo ni Walter William a chungchang hi amak hle a mitlem te chau ni lo mitam takin athingei ni in an sha a chu chau po ni lo damdoi lam thiam medical mi le sa ngei po in athi to a ngayen death certificate a minga sign nan to a Mitthi da na beka da in an phur kwala a in uplum lo po maktak ani to layen maktak mayen alo har vele hlol mayani masia kumalo tam video to nen kar ni hnuah atak takin athile ta a hemi tum hi chuan athi to tak tak anyang achung te ngei po in uluk takin an en fe a tun tum chu akal ta tak tak ni in ka sha ti in atupa chuan asoyani in hai Mitthi vuina a kan kalani chuan kan vuiliam tur kha kan mangai emaw kan chung te emaw thian thatak an ni thina atop nan kwang bula kalin an mel mu kan tum sham thin Brazila Gilberto erawh chunga thil thleng hi adang dai hle a ana tho na muna tharum tho na thleng wanga thi angai ani a unaw pa nge yin Gilberto ani ti abafin fi ani ti chuan Mitthi vui tur chuan anin buat saya mun shang shanga changin chung khat laina te avuina hun mang turin an local khoma vuina hun mang tura an lo om khom lai tak chuan ama Gilberto nge mai chu aron lang ta hau mai dam chatak ani reng la yen engwangin nge chutiang tak chuan ama an lo sun aron chi thiam lo hle ani thil thlen dan chu hetiang hi alo ni Gilberto hi motor silna car washa athoka car washa thok mi pakhat tha ani a chupa chuan Gilberto a ang hle nge a chuwang chuan a unaw pa po in Gilberto emaw athi pha hialani a unaw pa nen hian in ngei tak le in kom tam tak an ni lem lo ani mel a chan chu a unaw pa hian midang ruang a unaw pa emaw ulsam taka athi theidana hian Gilberto mangai tak tak tu te tan chuan an ril ru zong zong in an lo thla liam fel fek to a hetianga alo la dam ring tak si a chuan Mitthi tholeh ang hialin an ngai mai the ani Noela Rukundo he chanchin hi Mitthi William to ladam si zinga chuan adang dai ber pola ni nge yang Africa a ram pakhat Burundi achangin Australia a kumsang ni pali khan Noela Rukundo hi refugee in aluta pasalatan Congo achangin Australia apem lut ve tho belenga kalala anaya fapapani le fanu pakhat annaya Noela hian amalama fa panga alo nei sa to bokani anu shon thi wangin avuina hun mang turin Africa a Burundi lama Noela hi akala heta hian achunga thilmak tak athengani apasal belenga hian anu pui chu thi turin adua ma sia ma in atha ngam si lo awangin thaturin miswal rwal poisa tam tak mangin arwaya lo ni a ma sia Noela chunga hian thilmak tak athenga thi tura ngai ani a arwang pai bodan tur thlengin engkim ruam man fel sa vekani a ama ngei po in Mitthi tholeh niberin ka insha ati hialani balenga hian anu pui chu azin na lama accident rap thak taka wangin aborala
arwang mu turpo a omlo ti in nuela vuina hun abuat saya an chung khat laina nai le chhan tha ten nuela thla na hun nung an ron man puya anu vui zo a kalkhom te chu an trin dara vui tu local zinga ho nung berte balenga chuan a tha liam zo che in kar pakhat abula aron dinga chu kara tang chuan meiche pakhat aron chuaka balenga chuan akut panni in alu adom ngala makti tak chungin kamit thalo nge tharawi ni em ti in chu kara tanga lo chuak meichia chu alo bia a chu meichia chuan kaladam hi makiti em ti in alo zot let ve thungani he meichia hi tu dang ni lovin an voiliam zo chia anu pui nuela nge kha ani a balenga an tharau emaw ati po kha a om viawani nuela hi tharau ni lovin mishing ladam pa ngai nge ani a an chanchin malama kirle lokang anu shon vuina an man zo a nuela chu a chau dewa wangin a thlenna hotel room a chuan a om mai maya chu ti lai tak chuan a pasal belenga chuan ron kolin a chanchin ron zota a chau thu le mut mai maya tum to thu alo shila ma sia pasal chuan intihara kholaya leng chuak turin a ron nora a pasal thu zomin nuela po chu leng chuak turin a in siam ta ni a thlenna hotel gate pon a chua chia chuan miswalin silayen alo tin ngala kar chunga lu tirin amit chu scarfin an tom sak ngala an kalna chin a sha theilo nan an ti ani minute som thum vel hnuah kar chu adinga in pakhata an shwai luta chera an phar beta arbo tu zinga pakhat chuan boss kha vashil ro ti in midang thu a peria sha a anu loka an boss ni ngei tur chu ruma chuan lo lutin zona aron zota tinge tha che an du a hepa chunga hian engthil nge iti reng reng ati a nuela chuan angai na shilo hle mai shil hai takin tu mi pa mo tu nian ma har sat na ka nei lo ti in lo changa ani chuan I pasal mole nang ma thattur chi in min roi ati tamaya nuela chuan makati hle a oi lo shim shim bok ka pasalin min thandu lawang dotin soyani kha ti in alo chang le ta do soya pu awang chuan an bank chur maya an boss chuan imol hle mai mi a takini thattur chi a min roi tu chu kan kolange ati ani a phone chu loudspeaker a ada awangin phone in ring mek ri chu nuela chuan a shetheya lela matang chuan hello ti in call chu mi pakhati na lo pick up a an boss chuan kan man feel there to e ti in ama arwai tu pa chu alo changa thadro u ti tong ri chuan nuela chu a thong tak zetani ama loka alusun wanga ama ron nem tu le kholaya leng har tura ron tur tu apasal ngei chuan tuna ama thatturin thu aron peta a nela chuan ti khiana soi a ori kasha chiang khop mai kalu hi apuak dar don ni hialin kasha ati ani rubo tu te chuan apasal nena chuan arwang pai baw an tumdan zong zong te an shil mek lai chuan nela chu ni khoshelavin alo om manani ma se heng miswal rwal te hi Robin Hood ang deuh khan dikna du tu tak mai an lo ni hlak maya nuela chuan a har le hnuah a chanchin engkim apasal nen anin kar zong zong a shil ta veka apasal hi tharum tho mai shelo mi ani ti anin nei ma atangin a shat lok thu le ama em thatu turin angai lo thu zong zong a shil ta veka mi panau pang pani le me chenau pang pakhat mel tha tak tak ka shin saka min tha adu chan hi ka she thiam lo ti ina soya an hau tu pa chuan me chia le no pang kan that ngai lo kan that don lo che ti ina shila mi mol takini I pasal hian nangma tha na tur poisa ni kum November tha khan min pelok dai to tuna January tha ania heti chunga hian a omdana engma rin helna inei lawami ti na zot let hialani miswal te chuan belenga nena chuan twal tha na mantur anti san thole Australian dollar sangthum zali pek bel turin anti a belenga chuan rang takin aron thon ngal vatani heti mek lai hian nuela unaw pa chuan afarnu bo thu chu police nena alo thlen ve mek boka ma se Africa ram re thei taka oman ni awangin afarnu case honna tur poisa anei lo awangin belenga nena poisa alo vadila belenga hian chu poisa po chu rang takin athon ngalani ni ni chung an shen hnuah nuela chu chwa zalen anita a darkar somria chungin heram hi chwa san ro ani lo chuan kan vekim theidon lo chi ania miswal waldang nangma tha she lo tur tam tak an omania ti in an shila kongsira an kalsam dona belenga nen anin biak na record omna memory card le poisa athon na receipt evidence satan nuela hi an pe ni
Nuela chuan Australia an pastor Dasano Haruno nantok ma chu Chanpui dilin avakola achan chin chu midang tuma lo shi lo turin atibokani ni thuma liam le nu ni somni pani February sangni som panga chuan Nuela chu Australia Melbourne khopuya omle wang to ama voi tu holia mek te chu kar chunga chang chuan alo thlirani zandar sari le chan vivelani to kanin kota chuan kar nung ber alo thaliam meka min muthu chu makatinge mai lau mel takin adinga hnuah kalampanin muangchangin rawn kal hnaya dar thalang ke chunga kal angmai ani kabula rawn thlen ma zong ama in atong molmol renga kabula rawn thlen chuan kadara rawn khoya phuzok chungin rang takin akotala son ngalwata Nuela nangma ini em ti in lau mel takin min zota kaninge yani ti asya chian hnuah chuan ngai dam min dilin atap tapur mai ani ti in Nuela chuan asoi Nuela hian amalamin police nena engkim alo shi savek to twal tha tuma puin manani zuita ani rorel na korta in nam noina engma anei lo thu soima se Nuela in a evidence nei phone call records le poisa pek na receive a phor chwa ta ka chuan apa thei talawani December ni som pakhat sang ni som panga khan belenga hi kumko chung tang turin achung thu relani Nuela chuan ti khian soi kabenga thatru ati ria cham reng mai ruk bo ka ni chung kha mangchetak mangin ka muchin bok katan chuan no pang pariat zet en kol hi how tak hle don ma se mei chechak tak angin kading tlat don kanun hluite chu anliam to nun tharin bul ka chan le don ati ani tarteni chol lo chwana kumsang khat zanga somsari pakhat dai to khan lo nei tu pakhat Matthew wal chu UK briefing khwa athia ngayani ama voi turin an khopum pui chu an local khoma voina an man zo akwang zonin phum turin thlan mo laman pan pui meka kwang zon tu te zinga pakhat chu apetek pal hlau maya kwang an zon mek chu an thau pal tani in voina hun ser ur sun zita hetianga che chwal hi thil fu lo tak nimahsela hemi tuma erawh hi chuan thil fu tak ani zok kwang an thau pal chu achina in hong tela ruang chu pon lama at chhuaka chumuna ngei mai chuan thil omzia shia thiam lo mel takin ama Matthew wal ngei mai chu dam takin alo ding chuak taluang mai ani ama vui tu makti dan tur zia hi nangpo in ishe thiam mai in narinom heta tang hian an khwa chuan tarteni Old Man's Day kumtin an man pha ta ni Matthew wal hi kumsang khat zanga som kwa panga thleng adam zui nge mithi thaule dik tak ani chiang khop mai Bishop kumsang khat zariat somkwa parukhan Nicephorus Glycas hi Grisa Bishop na thok mekani aboral chuan an kaushan chuan William dan tura serle sang tam tak ti turan neya ro puitaka William ngeyan tumani entir na pakhat chu arong bol sakti ho adu apyangin mimal taka an thaliam theinan ni ni chung an biak ina akwang chu chin phuilovin tro thei turin siamani nina chuan chu biak ina omte chuan thil mak tak thlengan mu an bishop thi emaw an ti chu alo tho chuaka eng thil nge an ti mek aron zot le ta dai thungani in soidan chuan amu hil mai ani ome amu hil rei hle ani ngei mel thi emaw an ti man hianani Hamdi Hafez al-Nubi kumsang ni sompani mai khan kan soi mek ang khi athleng le waiter na thok mek tu Hamdi Hafez al-Nubi chu kumsom ni pariat mi lek ni in heart attack wangin boral anga ngayani uluk taka anen fia hnuah athingei ni in an sha achung te po Islam dana Hamdi William turin anin pun khom mekani an William na hunatan buat sai turin le athichiang ngeyani ti lannan death certificate sign turin medical examiner nena arwang chukal puyani ma se medical examinerin ahan en fia chuan ataksa chu alo lalum vek maya thil theilawani achan chu mishing taksa hian athi nu reilo te atak salum na zong a hlau thin wangin reilo te hnuah Hamdi po chu aron har chuak vele tamaya makanti in an lom tlang hle ani ama vui tura local khom te chuan adam le wanga lom na roi an kil ho da zokani kal khom chana athan om zok dai ke yang le ole du tok le phot mayang ithi ania tu te nge local ti sheturin ithi der chin cha kem komen lama ilo soidon nia hetiang shedua thi der hi anom zeu to ania
tin e chuan den an shiat ve theina turin ilo share keu duania o